Pasal tha sang hlira bung li na ziak tu muante a khiang te sailo lal fanu mel thazet saizam pui chu kot chu thlen puin lunga chuan min ron zui thuai dona chong thakanen nung kan lo dolang a han tia eriliana chuan chong thak ima mo takin ti in chengrang chu a me bel ngala lunga chuan zam pui chu thlek zavin thatakin kalangche chuti lo chu zong chu soya zawaya le beliana chuan zam pui chu abana chelin man moru takin an kalpui ngala koya an liam nu chuan chong thaka chuan ulung sailo lal nu la khan karuak lo ati tero kha a han tia lunga chuan ain soidan chu nialom a han tia chong thaka chuan engtia ti ngai tum atilea lunga chuan me che om nem chunga chuan za kanga yang kalo tiam to angin lungza tum putar puro talutan tu thlem chuanan ka mangang chong thak kamirin zong takinia rale sapuila ka fen ngo khuwa hi ihum ngamangem a han tia chong thaka chuan ngamang ti chawina changa sailo khuwa chu ngoi ngalin an thlira lalin tualama thom riwa hriat tur om tak lova chuan an thian teliam na lama an liam ve ngala lungli luyan thlen thlak chuan mun birulai deuh zol lai sia an lo ngaka lunga ten an zupo thlak chuan lunga chuan a himria khowa ruale ro chuan an ron chak parpar ngotang a han tia noka chuan chutilu tukin an ron man mo karing lo sailo lal hian afanu chan a hlaudon ema aponga puin min ron nang chingam haulovang a han tia lunga chuan zam pui thukun lap ngoi ngal lam chu panin akianga thlen chuan sailo lal khuale tuya kan thil ti ro pui zia hi i hra thiamang chumo ipa du am zeta wanga tiang thil hi thlengani hi thu oi takhan omang che ichunga ero za kan nga yang atia zam pui chuan melpo mel lova chan po chang heklo amel ngai melin ama hriat tok lekina phun sep sepa an thlan sa dai nu chuan an kal le tapar para eriliana chuan pumpel lama kan kala thang tlemin cheng chede uma se run kam hrula zel kalta ila kan himang ma kalo hruayange noka tin ma hruaya run kam lampan turin lungli lui mong lam an zo thlata a far munan thlen thlak chuan an thlang lokarun lui tui in chakri chok thom po an hre thei to leilungin lan zai arel tranta riliana chuan mau thein tuilo thalula ta hian tuk thuan kan buat sai mai ning chu noka zawaianen kan nu lo vil uluk mai ta ula abak zongin kan ti tur chul iti sok sokang u ati chuan an chengal sanga chong thaka chuan zam pui chu aveng ran maya akha to ka zam pui in ni rile fai thin chu avamel le zok zela chong thaka chuan chutilu tukal hau thon tura ni love tu ma hian sal angin kan endon heklo che kan nun po akha heklo ma se ipa ero laldang changkan ai na dang lam hret ulunga hian adu amu ma lo chu akol che karing a han tia zam pui chuan kapa pasal tha ten min ron lam thuayang a han ti thlaroka chong thaka chuan chu zong isel din vel mai ni ipa pasal tha te ngam mi kan ni love ulunga ti angini omdon khop ati chuan zam pui chu akhuru deuh dara chong thaka chuan lautura om lo kati to kha idam kho chuan a konga har sanai tok lofang ati ta a tuk chuan an bar kham chuan muang changin run kaman zo zara ni chi poron lor tanin ama aya chakinan kala khokar konga zan nga ngot hun an man nu chuan fen ngo khokot chua tlai ni ne ma an thlengta khochung muang changa panin alo mua piang ten an zui du la chutian pasal tha ten nula mel thatak an chom chu makan ti hlom matin ni lalin lampan pui zelin tlangwal omni kham ho chuan lalin laman pan ve ngal zela
lalin chungan dailu chuan mang zakhai ale upado thang ale lunga pa chuan ti an lo vor meka chutia sailo lal nula an han hruailu tamai chu makti takin an ka ho maya riliana chuan kapa kan himnan kan tiangai miawatin ni a han tia lal chuan sailo lal fanuni takmo apa angaril rusual pulawani karinge semte te tu athing phurpo an lo hodon tong pudo thang kan bo ruwa ka sai sa nuai mai done tlangwal ho kha trin tir pot mai te a han tia pudo thanga chuan tlangwal te chu trin tira lal chuan rilian chanchin kim chang han soi zar zar te khai a han tia riliana chuan fen ngau kholam kan pan ta khania lungza tum ramwal kan pal thlengin zetet ngo chu kutan lo thak nge ya mase lunga hian sailo lal thu alo thlun pui chu sailo tlangwal ten bo chia in vom tlang ngo thlengin kutan thlaka lunga hi alung oi tangang lova tiang hi kan thleng ta ni a han tia lal chuan ani takmo lunga pa ropui han rel dan turpo ka vathiam lo ve a han tia upado thanga chuan ani ni kan nitlang mai niang chu sailo lal fanu wang hian kan chet fum lo se hei lunga tela chung kotlem an lo ni khernen sailo lal che koi telo lan ma chuan na satakin an chung kwa a chok jang khai nge yanga lunga hian kol se tidu da lo se salchin chia na pelo bok se a farnu anga a en thei phe chuan alom om zual ngotang chu a han ti dapa lunga pa chuan khai keni in chunga ve zong om thiam lovang kanlal nula hian adu thiam na sadona chem teilo ho pot se a thange a han ti ve khava mumal takaro rel tlan chu haran ti kherasin o luapui thingphur ho keuridap thom chu an re chop sil ngala luapui chuan oi o belian in lo hodam tlanga mo a han tia belian a chuan kan ron tluang pure ti chavina changa luapui chuan lal in chung dai lutin chutia nula mel thazet a mu chuan a ding chota apa chuan chemte lo hnai te hei sailo lal fanu an ron chom ho sailo lal pasal tha te lo lan ma lo zong ian kol zawang chu kan lo tia sin a han tia luapui chuan kapa sailo lal ro pui fanu mel tha zong kan kol zo mewang mo in sitavana don ve mase ka thei top ka chuang ti le zampui mingzo arwala zampui chuan sai zampui kanie a han tia luapui po chuan a minga hril ve ngala luapui chuan tiro insil thlan daila I thuam te po kha thla ka nga yani kha ti in an le ka sang lam apan pui ngala anin sil dai nu chuan khumpui lama hruaya a thuam no thar a in bel tira ati hlim thiam phian maya lal chuan engpo ni se kan tlangwal te hi fim khur deuh se a thang ti hian mani in lam theu pan tlang ula zanria bar kham lama ti kan vor le ning chu ti in a trin tir ta hloma lunga te pa fa po in an thleng thla lunga nu chuan zanria alo pe fel chi boka lunga pa chuan taya vom tlang ngo thlengin mo kutan thlaka a han ti ha maya lunga chuan o sailo lal du am ze thituna chuan azoi ve de uhlekang le ma se kapa in thiam lo na ruk tak ka nei ani sailo lal nula kha alo ruak lova konglaka muang chang chi kan ni lo nen a han tia lunga pa chuan mai maya engkim hi thlir dan thiam apoi moni lungza tum kholam po ka ngai tu kherasin a han tia lunga chuan ka ngil min der to ma se puro ta thi na hian min la deng na khopasin alu la tu hi lave turin thu ka tiam nge nge ya ma se sailo lal nula lompa tuna afapai na nge hi anisia karil ru hi ain le thal na sa khopasin a han tia lunga pa chuan taka taya in thang chung khan lamjang ho in run lui an ron kana kan tlangwal ten voi ni lai an hu to nge nge ni thala soidana phe chuan
palian tak pani hruai tu an nei ati nge nge a han tia lunga chuan kan ramwal china mu tha an hmun yang chumo kan tan an la nok sak nge don ani chu a han ti chang faka lunga pa chuan taya kan lalle kan khomi le sarin rol in nisia in naute zinga hian rin tlak om I muthiamem a han tia lunga chuan chong thakale beliana khu an tora tha in an huisen em maya karin zong takan ni a han tia lunga pa chuan an thin lunga huisen na in tu thatangai don ani chu leido la nei ri lo ma ila tu na tang chuan sailo lal fanu hian engkima soidang lam thuai tura ngaila film khurna hi pian pui zual sawang che tin kan lal fa pazai ngai zelin tongka po thla thiamang che ti in azil mala zanri anbar kham chuan an le ka sanga mong hungin lunga chuan suktelal nula ahmangai chu angai em maya chutia ngoi renga athut lai chuan chong thaka lo langa chong thaka chuan ulung usua karam kal tun thlengin alola holo ani ome a han tia lunga chuan koilama nge ramkal alo ti thuaya chong thaka chuan zukmual lama ni hmel kanlal po ka hril to a han tia lunga chuan zuin siam la lalin lam ka han pan ta nge ti in ain siam ngal soka ain siam zo chuan lalin lama pana lal tuala tlangwal panga lai hi ral thuam fam kim nen an lo om thap to lungan lal in chung adai lu chuan lal chuan lunga usua ka chan chinin I benga thleng ve to anga sailo ho hi lo lang thut thei an ni wangin ma I hruai mai ngai dona nokale riliana hian khua lo uap se ti in thu kalo vai tluni a han tia lunga chuan a that na sat chu usua kan hu chu kan zu chuyanga kan thang chin tur ro kan soi thei lo fang bek samzial ho po an ni mai theya kan tan hlo chama thiang don lo fa kan thang chunga sailo pasal thate an lo lan hlo chuan min lo chel khotlai sak aning chu sailo lal pasal tha ma chon tur kanei ti min riat sak don nia a han ti chuan zam pui chu ameng bial ko ka mela lungai na chiar sen lo alo lang ngal thuaya lunga point zam pui mel chu muthiam ma se angai molem lo kher mai lunga vek chuan reirial man kan nilafa lalpa kan liam ngal mai ange a han tia lal ina chua san ngala lunga chong thaka beliana zawaya zachona le tlangwal panga te chuan ral thuam fam kim nen ngodur cha tak mai cher engkengin an pan ding ta zukmual an thlen thlak chuan lungpui si rapusua ka ruang dai dak chuan muta an thinarim em maya a omangen muluna thikharin alo chia pi anuai an mu zet zong tuma in trong chua zayan rel talo ngoi renga an din lai chuan lunga chuan kan vaya an hu chui hi arem don lofa chong thaka beliana le za uayan min zui se abak zong in pusua karuang hiza takin khua in thlen pui don dia ati chuan hlang siam na tur thing tuai satin an han che ngal soka lunga ta chuan khodang nu chu an chui ta zara thui fen chui nu chuan chong thaka chuan nuan thuplo hle mai a katrim sung thai hial mai a han ti zawa lunga chuan khokhat mi huai sen ta nu ngai aningat mai film khur ta ka kan suya ngai dona an hnula a pheu mai nen tiru iching se kangu ati chuan atuk lama na hau tak bo zui tur an nei ran chungin am takin zan an tum toita a leilunga langta chungleng savasham thiam te poin an omoi tak an chua tana beliana chu tho kang thuain meya hannun ngal vata midang te po tho chuakin lunga chuan muchungin anaw te chetla chu amel kal hloma ami tan tlung zan mai an chere reng chu afel thlap maya chuta muang changa tho chuakin mani khochan nan pial ral po kai kan huam turani zalen na hi kan nuna betlatania
evan nuaya hian mi doi zeptan muna om lovani ti in hre theuh dawn nia tina fui mal hloma lunga vek chuan lamzang khua hi in pal thleng to reng a han ti phong maya zauaya chuan ke chu kala pal thleng lo ulung lamzang lal hi gin zala la nia pasal tha huai sena kol ku tun ti chau ka sia atia beliana chuan lamzang pasal tha vulian chunga hian a minga cher hle maya an chevel tlang tluanin athangani a han tia zauaya chuan chuaya ming cher le thang chu anlal fanu zanei siam hiani a mel tha em maya an soidana koi sari ngot a en thei hial an tia sin alo ti ve khava tuk chuan an pe fel chuan bar sokin an bar kham chuan tuibur muam da an chola nu chu an chui le zara run lui an po thak don chuan bung zung uai thak na num hlar kianga chuan ke hniak an muta lunga chuan kan ring sual love tile bung zung chu vuanin aban thlazai zaya run kam an thlen chuan hniak chuan marlam zo in an zo ve zela chuta lungpui le lungpui in kara lengkir chat khi tuiron luan chuana chu an muthuaya fim khur taka zo phein akham ako thaboka tla ka hlau om ziala an hailo lungpong siam vuan chung zelin ka chat mun an thlengta an hnu chui lai chu mahruai tu ang mai hian alang khuar kal zel maya ti chuan khoi kholal ramwal nge ni ta ang le ti in an zo ta sela mual nuam chin an thlen chuan hniak chuan tlang thut lam apanani ti an hrele a an zo ta zara mual pong an thlen chuan marlam hru la kong trum bel tak in phan riak chuan muthuaya chulam pan chuan an kal le tangat ngata thui fe an kal hnu chuan khothimin anang ching le ta mun zol lai azan an tum toile a chutiang hlira hnu niruk lai an chui chuan bu munan chuang kai ta lunga chuan tha kan seng na saboka kan du chu kan mungai turani atia amit mengre nga senwam ham maya an thin rim tlang to kher maile bu mun tan tlang tu kong trum chu zo zelin tlang zola bok an chuang chuaka chong thaka chuan avhau tak ngat ve o lamzang khua hi pumpel kong khan awm ngai yang a han tia lunga chuan karin dan chiani ma se kan trum khat dai na thewania kan dem om lem love tin an kal zel maya tlaini tlak ma chuan pertar na mau sep an buta chu chuan marlam kong trum kok zonin kong trum chu an zo zara zanria choi hun lain dayan thlengta an tho huai maya ma se lunga chuan fim khur zual sau turin anaw te chu afui na sa em maya lunga chuan khua hi kan lut roi aning chu voi te khan ma line tlo po ngai lo kan ni poka chuti in kan laka po anril ru akhalo thei ma se hriam lek atul thu chuan kan sahim nan lal chung kwa kan bitum ma saberang a hantia ti chuan kho chung an dai lutta lenglen ar akhuang zui zata khomi le sa te chuan an lo thlek deuh ha hloma infal mal din lam chu panin rol thar chuak pathum te hian phai phuleng ha min an lo hlimpui ve em maya lunga chuan tlangwal teu inlal inlama min hruai theim a hantia rol thar pakhat chu lo chukin lal inlama pan puya lal tual an thlen chuan lunga chuan lal in chung dailu a handila lalu pani om tak palian cher lam deuh mitmeng thuk tak hian chik zetamel pa hian lo lut ro a hantia lalin chung an dailu ta lunga chu ading chota lalin chunga athil mu chuan amak ti na ati zualin amit meng chu adur khui maile sailo lal pasal tha thom vunga mel a han mu chu achek tlaka thom vunga po athungil zota lal chuan tlangwal ithin rim mai sa chung chuan kalal in chung dailu hi arem love
alo ti muk maya lal nu la mel thazet le lal nu chuan an lo mel kal boka lunga chuan lalpa min ngai thiam ro fen ngo lal no phuta tlangwal te kan ni atidam tapa lal chuan heng henga eng ti tura local ngai ni kapasal thaten in lal poyan toke mo chu alo ti thuaya lunga chuan chu zong ka sha hau lo ti in thom vunga lam hoi pa hian sailo lal hluma pasal tha chu idai china zau hle mai mo antivot right maya chu chuan lal in chunga ho rin dan chu mun khata ada thiam vek nga la thom vunga chuan sanglung kualpang jin kan ni a han tia chuta lamjang pasal tha vulian chunga mel lo langin thom vunga chu a thoveng ta huai maya vulian chunga chuan wai run ral ron kan khual kan ne ni mo tile lunga ebzonga mong hun arul nga la lunga chuan alu bu khumpa hian in nu kan ron chuelo mole a han tia vulian chunga chuan animo eng aya chuan mo alo ti ha a lal chuan ka pasal tha fen ngo tlangwal ten hi alo ti thuaya lunga chuan fen ngo ram wal so zau hem hem takania tlang dang chang lal pasal tha te tan po dai fu ani ta veang ma se nun na ero a hlu in ami den dan adang dai thung a han tia vulian chunga chuan chu in lal poi to ka min pu ti na em ni a han tia lunga chuan mai thei sai lo lal pasal tha hian eng ti tia in khuwa hi lo pal thleng ani chu kan thredu ni lalpa min lo ngai thiam la buena siamero kan tum hau lova kan khopa ram kal thi in kan hnuwa nu hi kan chui zara zara iram chunga nu hi kan ron chui lu ta ni a han tia lalin chung chu are athiap maya thom vunga chuan sanglung kan lal fanu salang mai ni ka ya i thilti poizia poi chut lova kan che ve ta mai ani kha a han tia lal chuan lo pot chatin soizel ro alo ti khava lunga chuan chu siam po lek ngai lo kumu palam chunga po zangai nei lan tir na nge in lal fanu chu kan lalin duat takin atuam hlo masin in lal duam takin lungza tum lal nek chepin zetet ngo achu lui saka khuan hununga in lal thu ka thlun puya zetet ngo pel lo turin kalaka po ain tiama ma se vom tla ngo thlengin kut in thlaka kan thu tiam bo chetu chu in lal hi ni chuta lung oi takin ka kir lea in ramwal chunga ka omla in puro talu in lak sak lea lungza tum lal huai sen lutuk lo pannala ya in dek zela nakin loka antu le anfa te tual chaina tur thlengin chuluya ma kalo latani sailo pasal tha lalin chung hia za oma lal tuala iral thuam fam kimnen kalo nga kangche hei hi rulle nani atiram maka ma se thom vunga chuan a chang lo angam lo wala tong tlat chuti taka sailo lal pasal tha meng khup zul lal in chunga hoin an han mu chuan lamjang lal le a pasal tha vulian chunga chuan mak anti hle maya lal chumuang changa lo ding chuakin atuala lunga ding ka kha mela mu chuan tlangwal angam ngang lo cheni a han tia lunga chuan lalpa hele chen thaseng in anu kan chui to kan ram chunga ngei poya toka anung chung talin kan hlinga a han tia chu thin rim orol lal in chung thom vungan a hriat chuan muang changa ron tho chuakin kain pe tin bana ron phara sailo tlangwal mun danga thleng te poin lal tual an ron moi ve to a chutian kho pasal tha in nga na a han tlom tamai chu makan ti em maya thom vunga chuan lal tual kudruakin aron thlenga lunga chuan chongthak za uainen khan nget zatin vapur ro a han tia chu vele thom vunga chu an phuar ta nga la thom vunga chu pu ma da in an da zo chuan sailo tlangwal telam lunga chuan a han hoya in lal doi zeple duam deuh nena khan ti hian thu in lo soidon nia kan pasal tha thom vunga chu fen ngo tlangwal laka tui anga ne me ti in
tuna in kholam pannal nalula kan ram chunga in mel ka mule ni chuan damin in kir to lofang ati chuan sailo tlangwal te chu hlavin an hnung tol ta zal hloma borua ka dai hnu chuan lunga te chuan lal in chunga among an hunga lal chuan chik takamel kual danin engtia khosak zel ngein tumle a hantia lunga chuan lalpa sailo sukte za haute nen kan tual thu buaina hi are mai don lova i khoro pui taka han cham rei po achak oma masele dola kan ni angin cham rei thei kan ni lova hei kanau te hi an chaw tlang bok nen khuwa war se muang marin kan kholam kan pananial chu a hantia lalle apasal tha te chuan chik takin lunga chu an mel hloma akam chuak dam tak a mel ngai nat om tak te chuan lal in chunga om ho chu a chem dai song thei hi lo me lal chuan ani tak mo mun danga thleng lovin kalomi kual mai chunga kha sailo lal pasal tha kha in chom ho don chuania ka pasal tha ten pumpel koi thlengan thlang chu antia lamjang pasal tha lian khara chuan fen ngo lal le a pasal tha te chanchin hi kan lo shefo maya mana puan pha phula an che dan te kha amakani anti chuaka lunga chuan thu hote awangin khuale khua kan in do fo maya hei hian topin tai anei don lovani hi antia lal chuan ania sin kum tamaliam ta than ron ho trai dara tang khan engkim hi adang lam chhota ni hi mo mak point ti mai thei than ron ho trai dar khan run ral ron ka in kan pia ninga kala khuan dina an pungchak em maya atir chuan in zanu falek an in chalang tuna chun keini ainan tam fe to an laltin liana khan apa rawa khoma pasal tha huai sen le kol sen tak poisak nei lo po akol ku thun maya kan tan hian aru kin an noksak thin hle nge an pasal tha chong khupale a chang chia chong liana hi an hlau berania chu maya la ni lo an ai na pha pui ai chinga le vom ku nga po hi mi hlau om takan ni a hantia lunga chuan nga nge kan chagrala khothar kai lova runral anron kan kherle runrala nangni chipeng te in beng belom sia a hantia lal chuan mak dewasin kan ram leilung in azir ema luihlon an du lo te po ania nge ti in seki azu tuitling chu a han lemrile khala lenglen ar akuang al ala chutia in potlang takalal in chunga ti an vorlai chuan lal tuala lal in chunga lal churon bia in lamjang lal gin zalal hian than ron pasal tha chong khupadanga hnon theilo mo tiri chuan lal in chunga om ho beng alua lal nu kianga lal nu la mel thazat zanei siami chu chople chilin a mela dang lam ngala hlauna in a hlim mel ta chu aron lualan tatlat lunga chuan a hmu mailo lal chu muang changa tho chuakin idang hnon khop chu kan nei velo mo lohoro ti na huya chong khupale tlangwal pali ta chuan lal in chung an moya lunga chuan lalpa ilei ka sanga mong kan lo hunga nge tin anaw te chu chua pui ngala chong khupa chuan wai hei khoilam lal tui tlan tengen ni a hantia lal seki a zu chu a han dodri khala anaw te chu ale chong vele a lal chuan run ralam fen ngo unaw ten ni hi a hantia chong khupa chuan fen ngo ani fen ngo le za ha ho khan fasha min siamasin tun thleng hian kan thin ala dam thei hleinem a hanti kura lal chuan chong khup buaina chu siam lo hra mangche a hantia chong khupa chuan a huna ziraniang chu marim che hozat hi chu nakin loka kan lachimi vekang a hantia lunga thin chu asaphat maile lunga chumuang chang alal in chunga lu pa hian lal nulakianga mong hungin chong khupa zona tak thu in thip zetamel pa hian fen ngo ho hian tu poima kan toklofa fasha min siam tu te chu nangni thlan ron ho kha in niasin
tuna velem mani chipeng te kianga po omngam lovin runral in kaya ni kha khang hun khachuliam to von reng tlak po ni heklo mani unaw te po do she lovin innu na kha in tur ta ni kha tuna in trai tara in unaw te hlat thei ang berain oma in doi zep wang ani kha tile anai ber than ron tlangwal mal pui chu akezung puya pir arwala tlangwal fen ngo tlangwal vai bel hi min vala kai sakte a han ti mai chu lal in chung bo ruak chu arit takher maile lal chuan khai in sum ru trong thla da lovin lim takin zu izuk tlang u khang hun khachu liam to in unaw to nang u a han ti dam dapa chong khupale lunga chu chiang farana in enin amitir anaw chu adara domin kalhleksu antivin thata lunga chuan dam dap hian ani chuan thlan ron pasal tha hian min la kai sak donem niang anti cheu mai chu ti taka ama hlau lo tu tlangwal la tuai tak chu makati em mai ani chong khupa chuan nawa ka poina sa takini soita a han ti vot rui maya lunga chuan rim chiatia min rodral kha itumani lom ni in chevel khu a chuan I huai sanin I minga thanga ni mai thaya ke chuan mi satlia in lavunga chi ka ngai che ka hlau lo zia che hi ithin lunga vong tla tang che lalin chung hi aza om em bok a han ti dam dapa chong khupa chu tho ngalin lunga chu abo tapop mai le chu ta lal le apasal tha te chuan thel vatin chong khupa kut lalin aman chia tia chuan lunga chuan rang tak mai hian chong khupa in herle chi ngonga chuan abanin a ngong chu nget zetina kuaya a om riro tin chong khupa chu alama anuk pheya lunga thin rimit meng vam ham khomu to lo chuan thlaro anti po a hrecang to lo arek ne boka athapui tho arek ani kher bok nen chong khupa chu atho trok maya lal chuat chu ake chuan alenga ake ta chu athi pheng phung maya lunga chu lungpui lian zat nam tol tum ang mai hiani athla du der silo chong khupa chu atho troka amit menga pual ru to lal nula chu atrap pur to bok nen chong khupa chu azal tarai rai maya lungan azal to ti a hriat chuan tholop hlop chungin a thla ve rama pasal thalian khara le vulian chunga chuan boy som ngalin chuta anin entuna lallaman hoilea lal chuan phok sha hian engenita a hantia lian khara chuan mishinga kanin santalo ati chuai rai maya lamzang lal le apasal tha te chuan poyanti kher mai lal chuan thok la hakin nauteu in pasal tha hi zon ula thil thlen dan dik tak pe hel hau lovin in lalin shildon nia he in buena bultran na hian kut kasile a hantia thlan ron tlangwal te chuan chong khupa chu an kuwa chuak ngala chutia an chuan hu chuan lunga po chu akun lap maya chuta muang changa dak chuakin a mela lungai na chiar sen lo lang ngalin oi ka khoita ati chuai raya lal tuala mi pui pung khom ten an hlaule thi em thlan ron pasal tha huai sen anaw ten an kuwa chuak an han hu chuan makan titlang em maya chutia lunga mel ngai nat om tak lungai na in aron le thal chu lal nula in a mu chuan a khongai em maya a thlir tlok ani ber lunga chuan lalpa shemna bi pe ka piang kanaw ten en kan pome a han ti dam dapa lal chu ngoi renga amel ngai melin a thu renga lian khara chuan a ngok zawa chuta harta thut niom takhian enganita tina hoi a ruai maya lal mel dang lam lutuk po chu an khongai em maya lunga po anaw te chuan thlek wangin athil ti poizia chu an hriat thiam pui kher mai an khongai ve em maya lunga po ngai ron o chovin ain thing hara dam thuam hian chong thak sailo pasal tha zu chuala akol chem pe bokla a cheng rangero
asai tluk tak ta chung koi tlan nan kan mang don nia a han tia chong thaka po lunga soi ang chuan akal ta nga la alo let le chuan chong thaka chuan ulung lamjang u naw te tan hian nakin zela apoi thei dona engtin nga ni tang a han tia lunga chuan asami ma akol chem hriam tak mai chula chuakin akut pha azai thia lalkut von pa in hei hian itana thi ka huam zia alan tira ti hian in rem na thu u naw kan ni thu kan lal ai o in ka thlun pui che a en tir a han tia lunga vek chuan anaw te lam hoi pa hian dailo ngo le kolkil thlengin kan tia ni lom ni a han ti chuan anaw te pathum chuan lunga ti angin an kut an zai thia lamjang lal chi bai bukin thu an thlun pui ve ta nga la lunga chuan chong thak boruak dangin min nan chin ta ka chuan vartriana kholam pan ula sailo lal nula kha lo chua zalen turin kan lal hne na thu in thlen don nia tin kan boruak hi khotualin shelori rose kan lalin ria se tok chong thak hei ka cham ria ngai dona minon ngai tu suang cheu kan lal fa pa le noka khan min ngai tu na samai don sia ma se mel manei kan ni angin khualo veng him rose a han tia beliana chuan kan lo kir le thuayang a han tia lunga chuan mani chawa om fal ka duwe ti in lal in chu chu asanin pon bo ruak chu a hip ko ka chutia a chu a hnu chuan lal chuan beliana lam hoi pa hian sang lunga mo kha a han ti chuaka beliana chuan alua bu khuma lal chuan apa tu nge a han tia beliana chuan lungza tum pasal tha huai sen ran tlinga tuna chuan lal kianga mong a hung to a han tia lal chuan ani tak mo apa khum ngai done a han tia jing khu avar khomi puita chuan thlan ron pasal tha huai sen chong khu pathi thu chu an hrefai ta vek mai le atuk zal tu lal mi khual tlangwal chu mu chian tumin lal in lam hoin za zela ke an pe na chu lal nula ina mu chuan mak ati em maya in chung dai lutin kapa jing danga lem kan lal tual lam pana ron kal ngai hleilo an ron lor sek hlom mai a han tia lal chuan mu cha kan nei ni don chu atiliam puat maya chong thakate chu in siamin kong laka an mamo lal nula in an sami ma alo thun saka chuta anin pe fel chuan kalzai rel turin lunga lam chuan hoya lunga chuan mi huai sente dai chin hi azaw hle turani hei kan pasal thaten pumpel lama an hruai don sewa fim khur tak khan ke pen ula in tu khumpo khan mit nei ran rose chuta in tha kha khek thiam ula man molu tuk turani ngailo engpo tong thein nia fim khurna kha in nun nen thlunzom tlatang cheu dam takin ule ti in anaw te chu thla an kalai chu ngoi ngalin an lan thei chu nga thlira chutia angoi reng lai chuan lal nula chuan nule pa ngai rual ang lekini kha aron ti zawa lunga chuan khisak pa hian mai thei ti chavina changa tuk chuan an bar kham chuan lal in lampanin an khonula par kimi alo langa kapa thiani hian dailoka kapuratan fa ro ka uin min chop chu saka ke han phur san chi rual an silo min phur pui se kalo tia a han tia lal chuan ole dai bak pe lo ula o hei lunga nangin zuzui la athang in thang chungin ka pasal tha ten en ro pui kan lo relange kan ro pui rel laya i om zongin itan ngai thlang nuam lo kan chak chuk pal thei ati chuan lunga poin a hnial lem talofa lal nula le par kimi chu azui fe ta a kot chuan thlen chuan an thu chola lunga chuan ngoi ngal hian khu a thlira par kimi le lal nula chu in zai ralin lunga chu an nui ra par kimi chuan lal nula chu asiklak hlaka par kimi chuan oi thiani kan khual tlangwal hi lungtum ang mai a han tia anui hera lunga chuan ti ro kalongai thlange
ahan tiringota lal nula chuan parkim sang lunga ni hi lunga tin iko thayang an khonula mel thazunin aphuar ani hi zanlama phei chuan a hmingalam rin a sania ahan tia an nuidar dara parkimi chuan lunga icham verengang chu kha thlanron pasal thala kha ilaka tlom tasia thiani anhena hian lom thu isoyanga ania ahan tia lal nula chuan kalom tak zet kha le chen minzar buai tu thok le khata abo hlen tu ringot po hi katan chuan thok khuaina thamatling ma se a u nau ten lo lang thuayang ati chuai raya lunga chuan lungai su in khua cheng telaka bat na satak kan ini tin ka thian te po anron lang har lawang ahan tia lal nula chuan tiru ikal tong u ati chuan dailam an pana dayan thlen chuan lunga chuan an phur tura e saka olsam takin ayak zo thuaya tui thola lal nula in tui apai chu lunga pe in lunga chuan alem ri khola aril ru te chuan suktelal nula mel thanen in anna an nei ani ti chu amuthiam maya tlemin suktelal nula a in aria hret thungani ti te chu a hret hei chuta alo en chik dewaniang lal nula chuan lunga ka mela diklo a omem ni ahan ti ha a lunga chuan omlove katipal atiringota ti chuan kholam panzai an rela khuan lu chuan khochung nga kho chuan lunga chu palian anti in an entu em maya lunga chu angaya thazan lovaniang phung mu ang main min thle kha lommai ahan ti chuaka parkimi chuan mu thiang lowan mu zo kaniang ti in anuira ara lal in an thlen chuan lal le apasal tha te po in an lo lom thiam em maya lal chuan lunga engpo ni se kanton buak tur chu kantong bomaya thlanron lal le apasal tha te hi kan hlau hau lova ma se kan film khur tlan chu ngai dewang idu chuan in kholam hoin ke ipen thei tawang ahan tia lunga chuan lalpa i huaisan ka ti hle mai mani aya kholian zok po i hlau lo vania ma se kan kholam chu muang ri ka cham riang engpo lo thleng the ania ke ai ni pasal tha te hi an huaisan vekang ti chu ka chiang ma se min mamona i nei ve thova ka cham ri hi athang nakin zela po khatiang kho pa fen ngo ho rim chia min tia min suat mang aduna atong kama alan chua to chuan anlalin apasal tha te fen ngo ho hoturin afuina sa hle ti achiang ani isoyang khan keima awangin in film khur atul to ngai dona kaba katla khuna kan kholam panin kakir mai aning chu ahan tia chuti taka in ngai tlom le in pha niam thiam lunga o ka chuak an hriat chuan an ngai sang tlang em maya vulian chunga chuan lunga isoideke kan narna che anilo ti lo hriala lalpa zanria cho ka farnu in alo thla kep dona lunga hian min lo bar sak ve se athang ahan tia lal chuan ni ro se ati chuan an in zui chuak nga la vulian chunga chuan khua afan puya an ti ti pa zela khuan fan zo chuan an in lama a hruaita a chutian khualwal ina omlo chu lal nula chuan ruwa khuai hian a hretlata anu lam hoi pa hian kanu kan mi khual kha adang lam bi ngut mai anel om viu na in a huaisen ma sia anu da to yang ti ka hlau ahan tia lal nu chuan chemte mani khochan nan huaisen angai fovania ni adang lamalom ma se film kurla soikai hlaudang ti ina zil telpa lal nula chuan oi nula kianga mong hun ai chuan sapuile ral ma chon po thlang zong nge atong mo mai sia parkimin afiam maya kan hlimpui viwania kha pui parkimi teina zanri akil don le ngal nuamati phianang ahan tia ma se thin lungchung rila chuan chutia mun danga zanri abar tur chu a uiru em thum chun zom zel tur